Shami Huayaniem Ziak tu RK Sailo Engthil chiang nge ni chukan hretlang ome ma se ani na pia lama hian engthil dang nge om ti hi kan lo hret to em o kumsang ha zakwa somkwa pakwa hun lai kha ania ani le thla chi chuka hreto lo keipo kalano pangve le a tuna kan om na in kan sak that don hian kapu le kapa te hian bankhur tur hi an la ya fit truk vela thuk an lai nu chuan basha hian lai chuak ta a adang ala om ringin an lai thuk zela fit sari ai thuk an lai nu chuan kapu hian bong tu thlo chuan thil engemaw hi chek fu ta a chuta thisen yom takheron pu chuak ta a kapu chuan ran nung engemaw a chek fu emoti in a han lai le dewa chuta chuan kapu chu phu chiang kher mai a rin lo dawin shami lo chek fu pal hi lo ni a kapu chuan min ngai dam ro ka ti palani tina vur le tamaya a pian mang chuan mishinga ang hle a then khat te phei chuan sermul ang hi anei an ti bokani man lai kan pi le pu te khan shami an lai chu reng reng hian an lo chek fu palemo an lo ti khem palani chuan ngai dam an dil wat zela an ngai dana chuan an ma ni chunga emo an chung te chung emo chiat na le nat na thi na hial po a thlen thei nin an ringa ma se pui thuna a thla ka niang po kan ti mai thei ma se kei chuan ani chuka ring chi lo deu khatia kaputian avur zo nu khan dar kar khat po liam ma in kapu pum chu an tawak maya damdo in an hruai ta a doctor ta chuan zai ngai thu ka chung ten ron hril ta a ti chuan ani chu hlotling takin an zai ta a thakhat don aral nu chuan damdo in atang chuan kan hruai chuak ta a chua zan chuan thilom zia chu soita ani a soidan chuan khatia shami ka che fuwa ka vur zo khan tu emo hian thil hi min ron hrila tu nei che fu kha ka fa paduat lai ani kha aron tia kapu po chuan a hlauril ru khop mai shami kan tiang hi tun lai chuan hriat tur om vak to lawa mihring kan lo changkang to a basalai po kan om vak to lawa ma se kan pi pu te ngai dan hi chu adik lo chu ka ti lo ma se kapu chunga thil thleng kha amak chu ka ti khop mai chuan kan pi pu te hian thingzar ti tu le thli them tu om lawa abal thak ngot hian abul vela thina thleng du antia kan then om te thingkung po kumsang ni le pasari kum jun thla khan atlari ngot maya ani thum nu vela kapate chu natlok na po om lovin athir ngot maya a hril hai thak du khop mai kan pi pu te khan thil mak tak tak hi zong an lo hria ani tuilu thuai ziak tu zuala da chong thu chim thlang puk jing khuwa tang khuan ni chuan na lam han thlerila tlang dung moi takalawin kham champu ta ngopui vek ngang chu alang hring dum deuh khanga he tlang dunga hian kholian lo tak in somruk vel khuwa oma west kon pui ani kon pui khuwa tanga tlak lam ram zong chu tlang ming thang ve tak lar em si lo thorang tlang le abom tu ngopui hring hmul mai chu ani hun engemaw chan liam ta khan zading ale athian pa lai thua ma chu he ngopui a hian zan tam riak bu fainen an thok chuaka ramathat ba ka sanhu chiar deuh dip depte awang chuan an phur hle nge ani lungpum lui kama in ngatin ria buk te an suala tuyan nuamin sangha ba ka cheng kol le chak ai po atam le zel nen an hlim kher mai an thlen zan chuan raman chiana sannu han thli thlai vel nan khuat lai to lutuka wangin zanrian buat sei thuaya an peimeu chuan chunglam van wara arsi po an pheun to ani choi siamin changthir na nanung berdat tua bu changruman han khor khuwat tuta alayan han chokko sota chuta ngalim pum chuman han bun tol sang mai boka mau chang sa thlawa atui hang vei domin an mei chem engin a chun phak lungbang rula thizil sawa buin khaimel kar chunga an han in bar mol mai chu man hla an ti ngei mai choi kham chuan zo thing pui hang a fe sho pui chuk tiat lang lung mai chuan an han kha chil zuing zat poka mut na siamin mut mun an ti mela hriat lo karen an lo muhil ve ta a atuk choma chung chu sa chana tur vel zongin an wak vela an rian atanga la lo te chuan toi to kung ni karin hlat lutuk lo hi an hmufu a an hnuai vel chu sakhin hi khian a chiar vel dup mai boka
thang te doi nan kir san taria chon hu hervel tlaidar thum vel chuan channa in seminan thu to a zadingan chimchong lam muala changa lai thuaman mar chong a chang thunga meijuk chu soilo thosi le vai mi te po vai kiang thangam lo chuan an thu ren rona ram chu are tlok tloka khua point lai lama pan zela chuti lai chuan lai thuama jun chuak chuan asiramau bur chu an bana an chung tho rang tlang kham vel tang chuan khuanguye ti in patling thankin rol ngei mai hi aron au talua lu maya chuti rual deuh che chuan thlifim vodang lam zet mai hian an pahnih chuan aron chem heu hewa khua po tlai ze nin tlai ni tla tur chu kola sen phut maya an ni pahnih po sachu hun ani to wangin film khur tak chuan an thua ma se khotim nu fe a po chuan thom riwa omloina re tlok maya chutiang khopa san hu chiar dep dup si sa tha chu soilo sa chiawa takngial pon thom an ron chu lo chu makan ti hle maya rammi ron aulu lu khan a chiat ani ngei ringin a phan chang jok zadinga chuan lai thuama chu hophot mai tur chuan chang tumina kaurat rata zadinga le lai thuama hi khotui liak thum huna ma chuan no pante ta tangain kom ngai takan nia thla tu bul pi pu te tanga ming thang khopa huai sen an lo nia sen rual an ni atanga asanga riak ngai lo tual chung ani emo khwal khwa po ni se riau le a hrui ang mai in hnuk dun thin an ni a tu jok po hi chan ngain om se thirak thlengarin omain phatsan lo tur an lo ni chap veinen voi khat po rol thar toy tirte an la ni lain tuidon luya chak ayan khorduna chutia chak ai khora lungan pho ngau lai chuan thok le khata a chak zo ka om lai thuama chu kei sen hian aron bo phut maya lungle lungin kara tla zepin a che thei der lo maya kei sen la chuan ti fu in ti om zet thian a bo run mai boxi ma se chuti lai tak chuan zadinga chuan lunglian deuh kar pho nana an man ngoi hem thing tuai rit ang lel chuan sakai tu khuma tak mai chuan an chuk hem ngeng maya a op rapa a khur nget mai ni ma se keisen khan lai thuama ban bula alo ke mana wangin rei tak chung chu asilong pha ve thawa chu tiang vel chu an tun ma chan chin chu ani chumi zan ria chu ngabol tui hang tleniar mai le lai rok tum bu vai baten thak vervor nan chuan por takin an eya cho e kham thing pui hang ten in zo chuan mut zain rela mut muna chuan an sa chan chung chang makan ti zia thu te chu sei dunin an ti mela lai thuama chuan kan thu danga lai chuan thian pa hlimi hi kei chuan ka du pui hau lo mai che a mel that chu thu dang a chapo pui ma hian ka hredewa anu le pa reng himo an sum le pai nga hi midang hian an hrelawang ti hlau ni om farsanin enge mo hleka an soilang sham zela chuan cham le hak cham an pui ta ka ro tu man kan hra chuang heklo mani ko hran thing phur hatlang kan nei ni po khan I pum nom lo wanga I kal ve tak si lawa chuan keima chawin ka kalfala puthan te lei puisi ra khuan fa thing ro ka puwa ka ho chho le lam chuan mei cha han in hau bor thom hi ka ria an bul ka thlen chho chuan limi hian dian te chu lo kok sok maya nangni mi re thei kuang bang zut ve mai hian kan thing ai te phurin lo tuma aza poin zak chai na nge alo ti ton maya an ni lian te cha thian dun chuan lei pui chul to sira thing ro tlavel mai hian lo fom khom ani lek sia lian te chuan an thing ai ani an hriat lo wang phur tum mai ani thu an soi deka limi chuan min chang su idum nel lutuka tlangwal in leng poi mu zo ve lo hi an ti le rama lian te ta chu ngoi rangin an kal ta na maya ka khongai tak ani an ti a thian pa in soi ta ka chuan kei po hian eng ti zia te reng nge moni ala ka hian in ham be lo na tak mai ka nei tlat maya ami zian ne na chui don thei tak main mei chia in nei nu po ma ni in lam aya nu le pa te in lama chuang kai jing dur mai le ma ni tabil le thil nei hrel lur mai pasal ta chung thima aru ka ei tur in tui tu ching midang te thlin lo na lai soi zut thin nu patual thu chiat lek changa ma ni in lama tlan tau ching tak mai mei chia he lom nu puya ta na ka hlau em mai chu
ati chuak ve hiala zana reita ka wangin muthilan tum ve ta a khuan masa khuan hun om vela chuan an mutui lai chun har dun zok maya an ria buk chung chu thina zet mai hian a ron chem phoklok maya chu thum cher chuai phun ri na zui ngal zat boka thil dik lo om ti hria in an silai an chu rual thot maya rang takin buk pon an tlan chuak ngala chuta an thilwa mule thom nei tu siam tu chu makan ti kher mai mei chenau pang mai dang lip lep sam sei taka oi nuang mai he lo dinga chu no pang chun chu tiang thom a han siam thei mai chu thil in me lo tak nin an hria silaya an tin reng chung chuan zadinga chuan tungai ni a engai du an ti a chu mei chano pang chungoi rengen in hera buk bula lung pum lui thlang deuh fe ron fin le chong tu korlian vak lo chu ko ka tuilut tia soi sepa atham ral ta nga la anni panni po ngai na hrelo tak hian anin en he hoa lai thua ma chu ron tong chuakin thian pa kha thil kan han mu zet chu kamang ka hre chuak zok mai kan ria lu zan khan mu mang mak deuh mai kamang peka kamu manga chuan khano pang ngei kha galo muwa ani te ro chuan tuilu thuai laga tanga anu kan chan chua sak chuan zalen takin le lungmuangin an leng ve thei to anga an lom ji an tirnan lom an thatak pek te min lo tiama ma se tuilu thuai chu thil ti thei tak mai le huai nun rong tak mai nia tuna helai vela kanom thu po hi alo hrele vek to a min ti buai tum reng thu te tuilut ram huam china lo chuan engtin ma min ti thei don lowa ma se tuilut ram huam chunga chuan ama thil ti theina ai tuilut huai chung nung jok don awanga min pui thei lo tur thu te thlengin min hrilani ma se mu mang mai ti in kalo ngai pui mo lem hlei lowa mang satlia tura hot kalo ngai dewa ma se zan ina thil thleng khan kelchal mangman an ti nge kalo mangani ti ka hrewe ta chawani an ti a zadinga chuan chuti chu zan ina min ron ti buai tu kha kham he cheno pang ni mai lang kha chu kan pu thei lawang a han ti ve a lai thoma bok chuan tuna kan om na hi chuan tuilu thuai ai na chung nung zoka min lo chan reng zok ti ka chiang tlat to ani atia khowar na na alama ema wangin mule tur chuan an lutta a jing kho lo war chuan an thian dun chuan luimong lama tuk thuan me turan vai du na lui koi ni vel an kal nu chuan lui kam sira hian zairum kunga vuak dup thei alo min thul maya chu zong le vapual rol khathian an lo tlana thom dim takin zairum kung chu hnim hnuai chuan an nai phei zela ngun takin zairum kunga vuak du khruin her deuh tup chuan thlek deka akak puya zong chal thu wung mai chu lai thuaman an ka panga akak puya tanga azar peng to pa vapual pachal chu zadingan atum thungani hat ni thum ti in an silai chu puak rual thot maya an tum ve chu an thel lo hle mai an ron tla thum dot mai ni buk lama hian zon chawin an puang nga la zong sa chu repin vapual sa chu tuk thuan me atan an chhum khuta wung maya choten han ei kham chuan ni polo sang to hle mai an lo tum ruk ang nge in no pangina ko na kor ruam chuan zo chanta a chu kora chuan a hming lek hian tuia luang ve a ma se tui chu a fimin a thiang hlim mel ser sor hle mai a fim takkak mai ni tui rul tial rek ruk atam hle maya rul hlau lo mi an ni ve lo mai po an ma ni ron nei lutuk chin chu an sat chho zeu boka tui fe an zo le nu chuan se hor thing mun an han thlenga mak tak main chulai bial vel chu a thim deuh khung maya leng kir sang vak lo he lo oma chu leng kir lai vel taka chuan lungpui lian ang reng taka oma chu lungpui khikar atang chuan tui chu lo luang chuak dam maya leng kir chunga tui chu luang liam lova leng kir lai taka lungpui khikar atang deya alo luang chuak chu amak le nge a harsalo takin leng kir chuan hela ma se chu leng kir chhaklam kor chu tui om lovin aro vek mai ni lui kor vai vuta te chuan vari ho lam tual oma a fai hnum dana vari ho an lam ngun hle ti a hriat mai la ve fe an han zo le a pulram mun an chuang chuak le a chulai kora chuan lei hi lo korul maya ta chuan tui chu luang lu ta chumi atanga chaklama chuan tui chu alun ngai na luang le to ani
chulai mun nge chu tuilut chu ani ngei mai le an han bel chiang dewa tuiluan lu na kwa chu athim tharul maya tuiluang thom kara chuan room redeu khul an ria a zam ve deuh ma se zam mel ti lang du mi lo chuan an lut tan ta a puk chung chu thim em maya arim chian a thang ui deuh ngur mai boka an mei cher eng chuan an ma zon thui lo te chu en pha ka an mu thui lo khop mai in ring tak le silai zak ze ko pat chung chuan an lut zela puk chu lo ko peng ta a khoilam nge zo tur zok hrelowa anin kha buai lai tak chuan thok le khata thil eng bial takhe lo vir popa mei cheno pangkor fual var ha samsei niang mai kha lo lang ta a no pang chuan man mo mel tak mai hian puk dinglam hi zo char ula mun zau te in vathenga nga ta chuan puk peng mun soma alo om lenga chu ta chuan in zon tuilut huai le a ho te chuan an lo muang cheu zami loin beyang cheu in hlau tian hriat vai chuan an zuamang chewa in ne thei ngai lawang tin silaya in ka chuan an chaldara chau ka pula mundanga chuan an thi thei lawani kha hei hila ula in chempuya khan ta ro ti in na thiala phone leinoi niom tak hi ape a ama vek chuan ti kha chuan in chempui point in sat hlum thei to ang ka kala huna ka kalsan photang cheu thil dang chu nakina karon hril zelang cheu phim khur tak le ma ni in veng thiam takin bei ula nunglama mit nei ang karin mengang cheu ti in thil eng bial tak chu avir le zeta boru ka chuan tham ral le ta a malam pan chuan an kal le tran ta a thui pon la pen man lo an malama chuan thori deuh su thom aron oma in ring takin mei chhar chu malama an han lek ko a rul puilian em mai hian alo mel run maya silai chuan met puak rual thot maya chu vele rul pui chuan tre ruai pain a mei chuan zadinga chu a hlap leng nol maya lungbanga chuan a vain tawa a let tareng maya lai thu ma chuan a thian pa chuan soi deuh noka ma se har chuak thei ri si lawa chuti lai chuan rul pui chuan lai thu ma lam chu ron pan ta hrut maya a ang san huam mai boka ma se lai thu ma thin rim hlo nei to lo chuan rul pui chaldara tak mai chuan an kap dur maya rul pui chu rap thak taka tre ruai chung chuan aro pral ta veka puk chung ro chu huai ho an thin rim ti hriat tak mai hian an au khok rum maya patling thankin otrial rei ruai an nui teng thum war mai bok si puk chung chu hing deuh dar thei hialani zading har chuak thei lo nen lai thuma bak chu ko ta hle maya tiang renga om chuan ama maya huai ho ma chon chu hu phur ngoi maya zading chu an soi le thina om ziom thei mol si lo ti ngai na om tangang si lo thom rap thak tak rino no kara chuan a huai sen na zong som khomin malam pan zai chu rel le ta a pen nga vela pen man orang ti chuan zadingan chau o tak maya thian pa min lo ngak ro ati rian ria makti tak mai chuan an hoi le ta zadinga loading chuak mek chu a mu a makti mel ka deuh ho mai chu loma wang mel nung sar mai hian ron thlak nga la chuta thian dun pani chu an hanin ko le vong phota tumru na mit meng sen ram mai chuan malaman pan dun le ta ani puk chung chuang hing deuh dara thom maksak le rap thlak tak hi a revel ruai boka ani pani point har sati takin malaman pan ve zela lo fiang khat vel kal le nu chuan puk zau lai chuan vathenga an mei charten han thlak zunga silai mu pon thun khat boka anin peifel nu chuan an han hoi chuaka puk ko peng som chuan muta a ma se chung puk ko tin maya chuan ui ang tak ma se an kut le lu mi hring ang chian si pabum rau tak mel pu ang sen huam mai le chik deuh ngur mai hi an lo om ther fuk maya an mit povar vek mai chuan an lo en ngur maya chuta zadinga chuan thian pa silai ain chempuya chhor tlak zokang iselai mui thun le chung in kan zong mel che ho hian an nang ching pal hlawang che ichema khan no pang min pek leini om takha ta ro le a han ti chang fak maya lai thoma po rang takena chenghal soka chuta an silai chuna han tin ko pat maya rual zat hian an met puak thot maya silai mu chuan ram hoi som jinga pahnih te chaldara tak mai chuan a versia maya au ruwa chung chuan an khului luya an tham ral ta a
pariat la dam ta chun han thin rim khopa te ruai chung chuan an ron bo ta phut maya ma se in ring takalo om an ni pani chuan an lo sat khu chok maya ni an chema thil ti theina om chuan a kang ral ta hloma thom chu are ngal dia ka ma se engbial ve takka aron vir le papa mei chenau pangsam sei bok chu aron lang le ta a alo lan da na dang ta thunga lungai mel ni thin kha lim mel in a thlak to a sem mun rim anamange ti pal ol tak tur rapom riau po kha duam na chuan alu alan to a nelom na thuk tak nei na ni alo lan tak ni nui sen chung hian in laka kalom em ani kathil ti theinei nangam lo huai sual ho laka kanu in chan chuak ta sia ma se atop kan la thleng lo dewa kachak na phuar tlat chu phel ani taboka kachak nain atop chu kan thlenga he tuilu thuai lal nu hia phu tok semna ka pengei turani min ron zui ru le tin ma ruai ta ngala lai thuama le zadinga chuan an ma ruai tu chu an han entry na mei cheno pangte angalang si chu athamon puyom hlia mai sia a toy zong in tupa wak rola emotan po bel fak om tak mel hia putlatani puk peng pakhada chuan alu chat maya chuti rual che chuan nu phan chang tak thinrim lutuk maya a han in ro sa thom an reta a an hmalama chuan nulian pui le tor tha em mai muldeu dur mai nute lian lutuk mai a lo ding rang to a an nute chuan lian khopa adara chuan abang liam pur maya ama la chuan uchang nge utok ti po hriat lo hi a hum tun mai boka zadinga le lai thuama chuan rap om an ti in an nel lo ti an mel atang chuan a hriat theya no pang du omi mela ero chuan huat na le thinrim de bak chiar tur aom lo thung chuta le tuilu thuai chuan an lam hoi chuan mei alaron phu chuak ta chur maya mei al thlen chin puk chung hnom tak te po chu aro thot thei hialani zadinga le lai thuama chuan ti ngai nan selawin an mang ang to khop maya mei chuan aron nei to na sa si no panglam chu bei sei nei tak hian an han mela ani la chu mai mi ching chungin aban pani apar chuaka aphun sep boka me al chuan an omna atang pen ni vel chau hnai aron thleng to a zadinga te pani chuan asadeu ham po an sha thei to no pang chuan aw that pa hian aban pani chuan vai thafua maya chu vele chuan mai al lup chu mit ngal duak maya tuilu thuai rap thak tak mai chu rak tur maya amit tung shu mai chu ameng rum thut maya akut churon lek chuakin anti phar thut boka thok le khata thil eng sen room mai heron chuak zok maya chu thil eng ron thok zel chuan puk chunga bak fu bor thut chu an khak zewa chung ba khau chu vai wuta changin antla dar chem maya zadinga le lai thuama chuan ti thein nei ve si lawa no pang chuan han mel le ringwata ani chuan enge soi pon hriat ve lo hian thila soi sepa amit chuan mengzau thuta thlipuina zat mai hi tuilu thuai lama chuan a tle pheita hum maya thlipui chuan tuilu thuai thil eng sen ron ti chhuwa po kha aron chhuana lama chuan anuai hlom phei noka tuilu thuai chu rap thlak taka khek tur chung hian thlipui thlok ri phei hum chu lo dana tuma ma se dang theilo ti hriat tak hian thlipui chuan anuai vir nok mai ni chuta le rap om tak hian a travel ruaya mang ang lutuk ang mai hian a room hum boka zadinga ta thian dun chuan an rap thu ve ngang aniang an om hmuna chuan an lo ip ve choya a top nan ti ni om tak hian tuilu thuai chu ring mang kheng hian aw le ronga chuta hmel le taksa vel chu apuar troka apuar lian zela apuak dar tavek maya tuilu thuai han thita chu puk chung po chu re ngal duka ma se re rial lo puk peng pakhata tang chuan mei cha han room deuh tia ri hi lo chuaka chu vele chuan no pang chu thom lo chuan lama chuan a thlok phei fuwa maya an thian dun chuan an zui ve ngal thuaya chu puk penga chuan nu pakhat he lo om reng maya ma se aom na lai chu thil eng phezeu hian a lo hung chuak veka zadinga le lai thuama chuan ti ngai nan sa chuang si lawa no pang chuan mel le ringot maya no pang chuan aban chuan phar chuaka aphun sep boka akuda chuan thil eng hring vit ve thialo om reng to a thil cham mak deuh mai hi an chama muang ang reng tak hian chu mei che omna hung tu eng phezeu chu zuta a mak tak main a zu chin zel chu bawa a zu chuak ta veka
chu mai chia chu lo ding chuak ta a nu lian tak le mel the eng phat mai lo ni a chu ta no pang nen chuan an hanin pom wanga zading ata thian dun chu an hnugalo ul ve treu ringota chu nu chu lo hoi chuakin zading ata hril hai mel zeta an lo ding chu ngai om takhian anui se ya no pang te chu lo tong chuaka an thil ti theina tuilu thuain a hren tlat to chu zading ale lai thoma pui wang liawin an nei let le dan te chu wang chawa anu po chu chan chuak thei an ni dan te chu war tak le thanem ngai em hian a hril ta veka lomana tan an ram chunga zukchal chuka tir turin angen sakngal boka nu mel tha chuan a phal ti an tir nan nui har chung chuan alu abu ngat ngata chu minute laya an sa zukka chu alianin achal khop maya zading ale lai thua ma chuan chu tiang em a sa zukchal chu mumanga po an la mu ngai lo awangin an lom em a an hlim nui ri ta chu thinlung atanga lo ri chuak ti achiang em ani phur tak mai hian sa te chu an rep zunga atuk mai ho an tum to awangin sapur na tur bom rang te pon ta boka zanria chu sa zuk chek le a ko chung chum nen an han eya cho me lamina zir boka puar ewin an han eya atuk chu ho an tum to nen an chaw deuh bok si chu an muta thuaya ma sen mutan don chawa pona an sarep ur chu sakeina ron vel ta thur maya ai hma in lai thua ma chu awatlan chuaka silaya voka puaka sakei thom po chu re tak de wangin alut ve ta a mut that pa chuan lai thua ma chuan kan sakei chu local lengem o antia zadinga chuan local to lo topang mudai ro anti zeta ama vek chuan sakai soita ka chuan ai ro kho chen di in thang taluya chak ai wak chuak man tumin luimong lama tangin lui nar lam ka zo chho zela hon mai ka tum to a chak ai po ka man nem fu to fai khatlatin ka khung to a luisira tanga kan hoi tha chu liang reng khup chen vela thu ka hian ai kam than kin lian zet mai hi atom kurmaya chuli lai vela tak chuan lungpui lian ang reng takhe om boka kathir dau maya ka it thunga nganiang chu man tum chuan tui chu ka dai lut le tange nge a ka kut le lamin chak ai ip ka rek pinga tuyamong chia chang chung chuan ka kut ding lam chuan zukman ka tuma lungpui sira lungpuk ve dewa chuan atom tlat maya ka zu khoi ruwa atang ve tlat bok nen ka phor mai thei bik si lawa ka mong zong la ka chia hu zo to chutia lungpui bela lungbang si cha chunga ka zen ngar lai chuan ka chung lama thom ri deuh dut hi ka ria a lungpui bek si cha chunga kan mel chhonak chuan kei pui lui chuk dung zo hian kom na lungpui chu lo per kai lo ni in min lo chuk khir deuh maya ka ngam don lo ti la ka hra chiang si chuta thluak ka vor ve ati in kapa kan tingot maya alom ve dewaniang vau kam hnim zinga hian min zuan kai san ta dai maya kalom te sin o an ti ju an nui dun te tlor tor maya